room liana YouTube channel clear tu te in zavain che bai vek ule voin hi mei ni somni le pasari kumsang ni le somni pathum inrin ni ani e hun tha hun dom tak chang mang theu turin du sakna kan hlan tak zet cheu ani e ole tuna thalaka kan mu hi Aizawl Civil Hospital en kolme kania tuna hian ama hian ni khuapo ala thelawani ama hi ani na hriat ala nilova khoivenge ani a tunge ani anule pate tu tenge anni tun thlengin hriat ala nilo chuwang chon thalak lo mutu ten kan mi hriat zong anni ani chuanin an chung khatte hri hre thuai turte tin civil hospital lamate ngai venturin kanin som tak zet ani e civil hospital lam kanwa biak na min chan danin henula hi kumsom thum le panga vel ni tura an ngai thu an soya ama hi nulian lemlo ngolam pang ani bokani te chuanin jinglam dar nga vel khanin civil hospital a hian thlen pui ni in civil hospital lama thoktu te chuan min lo silani thoktu ten an soidanin alulama hian hliam atok na sale a tin ataksa mundang danga te po hliam hi ato thu an soiba ka heti an thlen vele hian thei angin malak zui ngal ani a ti chuanin kanwa biak la hian CT scan ti mek ani thule ICU lama dalu ngai tur ani thu thoktu lamte chuan min lo silani ama hi adin mun athalo tak zeta angai tuam tak zet thu civil lama thoktu te chuan min lo sila arang lama hi thedar na satur point min lo cha velom lomani civil hospital lama hen kalchil turin min han ti deuh hleka ama ero chu kan omna mun a hlat deuh hleka wangin kan kalchil theita lova thalak kan don chun ang hi ti hianin kan pholang mai tura ngai ta ila hetinga meichia liampui tok na tak mai civil hospital ani na hriat silo dalu ani ta ka chuan thoktu lam te hian social media lama athalak nen hian trampui angai na te tin ani na hriat ala nilo hi anta lang zuita ani civil lama thoktu ten an soidanin jinglam dar nga vela khan hospital a hian thlenpui ani thule anin ti palna mun hi Aizawl Falkland vengani thu an soya car pakhat nen scooty hi an insuta ni a hriat ani thu asoya te chuan asutu lam te hian civil lama an ron tlan pui zuita ti min silani hem chung changa hian Falkland khotlang hruai tu lamte thei angin kan han be kuala am ero chu Falkland khotlang hruai tu te hian social media thu post an mu atangin an lo hrewe chau hlom maya thei anga kan han biak kualin anni point choi khamve le hian ngai tuaran lam an tum thu min lo hril chau maya chin an lo hrelo hle maya social media thalak te an mu atangin an veng chunga accident tok liam to kan omti hi an hriat chau thu min lo hrila te chuang khotlang hruai tu te hian van duana thlenam hun hi chite kai bullok chite lei bullok ni in soi ani a chite lui hetilai kai na po hi mun thum lai an ne wangin khoilai bernge an la chen ngam lo thu an soya arang thei ang berin report chiang jok te po om thei tura an ngai thu an soini te chuanin he van duana to chung chang a hian Falkland lam khotlang hruai tu ten an soidanin car hianin scooter hi asuta ni in an soya ti chuan van duana hi alo thlengta ni a hriat ani thu an soya ti chuan scooty hi a registration number te hriat ani le ni lo kan zota ma sen lo hretlat lo maya theiang angin kan han bekuala chitelam panga local council hruai tu te lampo biakol kan han tum niala rin a in kan report lak tum hun lai vel hi boy anat lai po ani mai theya kholan la thei chel hom boxi lowa ti chuan scooter registration number po hi kan han the thei talawani a scooter registration number te chu han the theila vahan kaltlang te po in ani na tlang pui te chu han hriat mai thei tur hi ani a ma se kan hre thei tlat lowani engponi sela tuna hen civil hospital lama ama hi en kolme kani a thoktu ten an soidanin thisen a hlo hnemin a chuak na sa em ema alhiam hi ana tak zeta ICU lama dalu ngal ngai en kol ngal ngai tur nia an mu thu an sei bokani ama hi mai so lampang deuh lek lek nia hriat ani a nu fel veng bong tak kum som thum panga chhovel chu ni to ngei tura ngai ani thule nula ani a nu ani lampo engma hriat ani lo thu te an soya tin kan mi biak then khata tang chuan
heta hian ama hriat na tur identity han confirm na tur ang chi sim sim kha engma mu le chhar thar a omlem lo ni in an soi boka apoi hle maya tuna hian atipal tu ni an soi telam hian civil hospital arang takin an tlan pui ngala Foglen lam khotlang hruai te tu te chuan jing lam dar ni le achan ve vela thleng nia thu posteng khata chuan an hriat thu ten min changa a hun tak po hi chiang fakin kan soi thei ri bik talawani engponi sela pathian khong ena zara dam ngei turin kan du sak tak zeta te chuanin intipal tu te atu zonge thiam lova tunge thiam ti zok lam kha kan hriat le kan soi tu mani lova ma se tiang hian hliam pui to ka trampui nga an omani ti hria in tlan san mai lova hetianga arang the ang bera nu na chan tura civil hospital lam thlen pui an ni te ma an han la zui te chu angai nom hle maya a tha hle a ro pui hle a hetiang chi hi kan chhun zom zel te po a tula a tha hle in kan hria kan sei zau zui te po nita sela a tha ome te chuan heta thalak kan ron talan hi ama chuani a ama lo hria le lo mer hriat ang chi te kan veng nula kan veng nu nia hriat te kan omani chuan khotlang hruai tu te mo an chung khat te mo hriat thoya tin civil hospital lamte arang the ang bera bepop var tur hianin thinlung taken kan in som tak zet ni sela a thome engponi sela civil hospital biak pop thena tur number hi hanta lang lokila a thome 0389 232 2318 ate beturin kanin cha kanin som nita sela a thome ama hi hriat chu nge atan adu om tak zetani ole kan soitak angin ama hi van doina ato chungchanga hian civil hospital lam kan hanbia ania tin Foglan lam te po the angin kan hanbia Foglan khotlang hruai tu te chuan ni zan lama hian jingdar thumvel thlengin an duty thu an soya ama ro chu hetiang van doina thleng hi an hriat thlat lo thu an soya engponi sela ma kan soitak ang khan hetiang hian kan ram chung ate aizol khopui sang ate van doina to ka intipal te kan lo om thina hetianga hian hliam pui tok te tin nun na hial chan te po an om thina ta chuan an ni na hriat mai theilo hi an om fo thina ni hetianga hian van doina tok le tin ruang chhar emo tin accident lian tham taka ni khuwa hrelo biak theilo ang che kan hmu le kan chhara kan buai pui chungchanga te po khotlang hruai tu te local council te kan NGO kan uaime hruai tu te arang the ang pera hril fo hi afin thak tak zetani ti lai kha kan hanta lang nita sela kanin ngen te poni se tha ome ti chuanin bongkon police station a hian hemi chanchin hi hriat tir ani to thu civil hospital a thok tu te chuan an sei boka engponi sela kan doctor te kan nurse te thiamna pathin in mal somin annuna chan lovin a annuna te po chan him le nge ani kan be se tak zeta chutiang tur chong kan tong trai sak tak me boka tin ama hi hriat chu ani nge thena turin kan ti phak tok chhawa te mala tlang tur pon kan in so mani ole hemi chungchang a hian tlema zong soi zui du kan neya kan soi tak thuak ang khan nimin lama po hetiang deuh hlek hian lir thei che sualna awanga nunna chan te mizoram chungan oma khotlang hruai tu te VC le UIM lam hruai tu te an bang bo ema hen hi engma an lo hramu mal meu lo tlatani khatiang chi te tin tuntuma po hian hetiang van duina an thlenga tunge ani hriat lovin confirm theilovin ala omme kania chuti la chuan kan local council hruai tu te kan UIM te an hriat china toi tlat maya an hriat atlai ema tuk thuan e hun vela kan han biakin an ngai vendon lai chau ani ve maya khatiang chia khanin khotlang hruai tu ten hetiang chin an hriat lo lutuk te alo omatin veng chunga chiat to na alo thlena khotlang hruai tu ten an hriat lo hi adik lova afam kim lo ti lai te po hi kan hriat atula abuai berber te khatiang chi kha an ni le thina buana le harsana lian zo khan thleng se kan ma the te an ni le fo thin sia chuwang chuanin hetiang chi kan tonga kan hria kan hmuni pon khotlang nu le pa te an ni na ang ngeya arang the ang bera ko le hriat ti ran te zual ko ran te hi kan ti mak mo ni in kan hria kan soi ve tak zet ni ta sela tun chuma te po hianin khotlang hruai tu te ti hian atop lama an boi pher er le mai ani a chuwang chuanin ama hriat tumin thei to pin ke an pen ani a khotlang hruai tu te hian atira
hril hriat ngal ni sela ruah man na fel fai jok te po omin thei to pin malak te po ani thei jok ngein arin oma khatilai kha amdeu takin kan soya van duina kan rama thlen hian kan khotlang nu le pa te hrilna na chang hrelowa manin rem chan ang anga hanti nok nok kha om thina aman mo thla ka hospital in thlen ngal tu ni chuan hrilman kherlo po kha thil om theilu tukani chuti rual chuan azul pui ka in ti fel rok rok hian khotlang hruai tu te chiat to na lampang ang chi te khang han hril zung zung hril theilo pana hril theidan tur kong han dap te khachu a fin thlak em in kan hri a khang te kha kan soilang te nual ni sela a tha ome engpo ni sela dam chuak a tha chuak le vat turin kan du sang na sang ber kan hlana tin ama hi ani na tak hriat ani theina turin kan the to pake pen turin kan in soma tin doctor le thok tu zong zong te an fin nan thiam na te pathian in ti pun sak mo ro se ti in du sak na kan hlan zui tak zet ani e ole ni man nuam vek ule